man rorit le hau tak tak manga I chuat I lo siam thin aya khan tunlai man ro tha le changkang chuak thar ber zang khai le en kol nuam si khem le khokom ve thei bok si lo engma in zom na nu ma nei ve lo chuat ti vot ve chuang si lo hi I in chuat garage le dor chuat pha tan te lo mang ve ro le biakina te po man thei vek bok design shang shang le color che shang shang in kan siam thei ringa a hre chiang to ten an zong chang zele contact 985609 0515 Ida Waterproofing Expert. Ole story kanan cheer le dona pe kan story cheer tur hi aziak tu pa hi atlei ro lai kum som pariat mi chau ane wangin mishing ming tele khop ming ram ming ada ang chi reng reng hi riat lok anei lawa aril ro lo ang kha ada vel ve ni maya chuwang chuan tu te mo avaka na ang chi te soi chan nei zonga ziak ani lo ti kha ngai thatu ten in lo riat kan du ani leiro lai ril ru ani a khoming tam tak phei hi chu an khuwa om ti po a riat lo ani a chu tiang chuan a thin lunga lo om aril ru lo om ang te kha ngai thatu ti ta na angai nom theina turatan atak ang thei tura chu tiang ang zonga azia chu ani wangin ngai lo lama tu ma in lo ngai lo sam turin kanin ngen masadu ani ka u bang ri te bung khat na ziak tu zelal ming moya valpuya leng khua khasik ni chu anovin triau chu min chim tui pui ruam chu abo cham dura sirwa tin reng mai chuan ni chuak eng moi tak chu lomin dai vela te chuan an ram chia lomboka boruak vot le dai vel te chuan dar thalang ne nim na te chu an khu sing net nu pa dai te chu an far chia boka tin mai mom le trang trial ril vela dai tang te chu ni in a en set boka tho phan nei mi lovin te chu a tho no la ni lo chuak chuan amut na chu a lo chhun lum ther to a mayan phi zowa thingpui te alum zo in an bathlara chuan thingpui lum khuvet vet chu a in kara an kom thlang nim vel te chu a thira dai lo tlavel chu thirin trang trial ril vela lung lumum ang tak te chu a thir vel mai maya in chunga tang chuan auma nuni chuan aron kova te chuan kau iron tho to lo ti le in chung lu chu rol ngala railo te chuan anu le pa te po chu an lo tho ngal boka nu sai khuwa hi in zani somnga velan ni a khotlang mi puyan tang rolin re theile hause in thir na omlova ami cheng tamzo ki thing tlang lo nei ei zong ni ma se sarkar na thoka ei zong om thei tak te po an om tho boka te chung ko po hi hause le lu lo ma se van tlang pol takan ni ve a an chung ko hi chung ko lim thei tak in fiam tlang borbor thinan ni a pa ber pulal chung nunga hi pazai dam le khotlang paron tling pha ani a chuti rolin nu ber ching pui po pasal te za thiam tak le fa te en kola in petak ani bok anu pa hian fa pahni chawan neya au pazok chu ma nu ne ania aming tak chulal nun moi ani anaw che mi pa chu lal om puya ti in ani chu na phua ma se aminga ko lovin te a ti hi alar pui zok chu ani in rinni jing ani a piching pui chuan afa te chu school chol kara om tir mai du ngai lo awangin hemini po hian an na tho om tok chu tho tir tuma manu ni hne na chuan mami voin chu in su ka vatul ve nang in su ta che ati chuan manu ni chuan o kanu te po ron kal ve sela alo ti a ma se anu chuan te chu nadang a tho tir tur thu lo sila puchung nunga jing leng po alo ho ta bok nen manu ni chuan cho ai siam hala an choi lai chuan piching pui chuan onem takin te a voin chu kom thlang nim zual pui khu lo ti fai ta che I uwa in suwanga ati chuan te chuan ole kanu ma se ka u in suk turanga hle sia alo ti ve boka manu ni chuan asuk zo thuai tur thu alo soi ve vat boka manunin cho ai seng fel nu chuan in suk tur te la khoma tui khur lama pan ngal ta wangwanga te po na tho kornen
kom thlang ti fai turin a chuak ngal boka puchung nunga te nupa po lo lam kal turin an chuak ve ngal boka te chuan ngor takin hnim te chu apot faya aril ru komi asuang tu ana kal thui le maya an chung ko le an thenom te chung ko khosak zia in an lo dan te angai tu mai maya an thenoma chuan zu in thin tlang wal a oma chu chuan an chung ko a chok boi thin hle a anin hau de reng zel maya achang phei chuan in sual thom te hriat tur om deuh fo thin ani chu tiang te ngai tu chuan pathian mal som na an don zia te angai tu a aril ru lim na le lom na riaw anai tir pha hial ani aril ru koma a tho tur lai chuan manu ni chuan te a lo chho toro le hei thingpui ka lo lum sak che nia ati chuan tlai lo ma lo ni to bok nen te chu in lam panin a chho nga la a u chuan a tho that thu chuan an fak vei luama te hi fel to viawe ti lo chuan alana upang chia em maya bolung oi mai thei chi alani a anu nau chuan thingpui te chu an in dun mal mala an ti dun siam boka thingpui ten in zo chuan manu ni chuan te a in bol faila lekha te zir ta che atidam dia te chuan nia kan exam te po nai ve to khop mai zir tam deuh ka du alo ti ve ngal thuaya puchung nunga te nupa po an lo ho ve to a in chung fel le chuat fai tak te chuan an ha atidam songa te po ale khazirna atangin alo chuaka anu le pa te chu alo lom ve boka an phur te chuain da fel ngai ang te chu da fel ngal zungin manu ni chuan thingpui hang le kurtai alo pe ve mek boka puchung nunga chuan te a engtingen exam don kha ati chuan thale mai ani to alo ti ve maya apa chuan le khazir tamangai to thu te a hril luama piching pui pon apasal in bol na tur asiam ngal zunga anin bol fel zo chuan cho ei zai an rel ve ta a so an ei lai te chuan pa ber chuan afa te chu omdan moi le nundan tha afa mala anu po chuan lo tui ni ve in a lo soi ve luam boka in khom lo zan ane wangin pa ber chu then om te ina alen tur thu soin a chuak ngala manu ni te unaw po le kha in zirtir turin sitting room laman pan ngala nu ber po la phiar mal pa in afa te le khazir na bula chuan alo thu ve rana zandar ko ari nu chuan mutzai an rel ve ta a ni aliam zela november tha alo kheng ta a atu lok exam tur eng hel tak chungin te chuan le kha achir mala atuk zinga chuan athiam sa te en nona reivak lawa chuan ni alo chuaka in silfain hadam takin omatum to ani an sikul hi alat dew wangin kalma de wangai thina a u in thingpui aron siam saka a school uniform te no sak thlap bokin te chuan an exam hun tur te angai tu lok vela te hi mirilut chak tak le khathiam thei tak ania cho a ei loka a in siam zo chuan anu chuan te aron kalte pathian ne na kalo hlan le photang che ati chuan anu omnalam chu pan vara anu chuan atong trai sak nu in anin thla liam ta a manu ni chuan thadewin tiro o ti ina aw zui loma thian te po som lavin akal nala sikula thlen chuan mi an lo la tam lo hle maya athiam sa te akeu vel mai maya reivak lawa chuan trandar alo ribal bala an zirtir tu ten assembly na enton lo tur le thil tul dang te puan na hun an neya ti chuan ma ni thut na tur zong chuan school no pangte chu an phuta suwa exam hall a chuan khuai son ngakin a thukara adik tak chuan a hupur vaklova chuwangin chan wat a chak hle ani reilo te a chuan khuai son paper anon sem dana thom om lovin an chang clear taloma te po chuan uluk takin a chang ve charchara ma se lawin buat sai fu chi lo nge pen mor se zau na hun anei ve tlak mai a thian te an zo nuwa chuan lung oi zan lovin a chuak ve ta a ona chuan a thian te ho nen chuan an ti naknaka a thian te ho chuan a chan that le an ring ema ma se te chuan a ril ruin a chan na in du thu a sam lo hle ti a in rana a thian te an lim ema wang chuan lim anga om ve atum ram jok ani ina thlen chuan a u chuan engei an a harem ti ina lo zot ngal vara ma se te chuan khoi son sei tak azira toite te alo kal le si te aduanga chan lo thu te a hril nu chuan au chuan
avapui ve o ma se pas mak chu I chang thawang tro kha thingpui hi in ro le ti in thingpui le chang alo pe thuaya te chuan chang to lem lovin anu te lo ho to le to lo thu azota au chuan an lo thlen trap arin thuin changa thingpui an in zo chuan atuka an exam tur subject chu azir le malmala arloi hun om vela chuan anu le pa te chu lim em in an lo ho a te chuan a exam chan chin te lo thil ngal wata apa chuan subject danga beidong lova itrananga yani chu alo ti sam eta anin sing sak fel nu chuan zanri an eta a chumitlaya an zanri kil chu engan ti nge ni dang angin an hlim tatlat lo te phei chuan claim te aya akham thuaya ale khazir te chu ni dang angin aril ro alu thei ta reng lova makati ang reng zok hle a amuta chu ma wang chuan amu ma a jing taka tho atum ta zoka amu chu amutui hle mai mumang mak angreng tak mai hi aneya amanga chuan mun khohar de maya hian ama chawin alo oma chutia khohar taka thut reng lai chuan anung lama chuan putar samchuak war vekto tiang hola alam ron pan chu a mu a chu putar chuan taite heta hian engei ti khohar taka idin reng le aron ti chuan kapu ka omna hi khoilai nge ni are ina vako har thak ve alo tia putar chuan taite helai mun hi man laya mi bo an zon na thina ni hi ati chuan kapu mishing te hi tia an en chu alo om ta hau lo maya ti chuan kho har takin athule ta a alunga leng boka han tra ngoi te acha ka chutia thut reng lai chuan rala tangaron ko o hi a hreviai viaya chu o chu a hriat fo thin ni tlatin a hria a ei dona a ei thei ta tlat silawa ola chu a hlatial tial mai boxi a o chuak thei lo chu aleng o ra apa chuan te a ko wi har ve hei nia chuak trep to sin voinin exam tur kha han en non le char ro le alo tia muang chang lovina thowa ain sil har sok soka le khazir tur chuan ain buat saita a ma se amumang chu aril ruwa chuan acham renga ale khazir aril ruwa alu thailo reilo te chhungin school kalalo hun le to sia so ei tuilo devin so a eya exam tur chuan ain siama anu le pa te sun ni dang ang lo dek main an murai dun nu pa le maya a school kaltur an thla liam man or ani ma nu ni ero chu tu pumina lo buai ve le thunga anaw exam lai chuan ol tir le hun ol siam sakadu a vok chapek nen tuit soi nen e rong bol nen alo buai ve le thunga ni te chuan ma taka school thenga thian te po kom lovin ama chawin school tual phula chuan a thua aril ruang ngui na om chuan a hne hle a ngai tu lo tur te a ngai tu mana dara lo ri chuan a phuzoka exam hall lam chu a pan ta ngala thei to pin exam hall a chuan chanala a reilo te a chuan a chang zo ta mai renga an zirtir tu te chu answer paper da thei ani le ni lo te azot te a an ho tu pa chuan iwa zo ma ve chan turi se to na nge an en non le la ida mai don nia alo ti chuan rei vak lawa chuan ada ta a rin ai na chang tha a alom ve le nei a thian te lo ma kin tuala chuan alo oma aril rualung ngai na le kho har ruk na chuan a hne le maya chutia ril ru ko ma a thut pun reng lai chuan a thian pa pu ye chuan a dara ron beng thak pa in te a i chang thawak na nge chang thalu tuk zok om ngai na salo lom nui deuh sun chung hian aron ti a te chuan ka chang thalu tuk om ngai na salo emoni don ni taka enge nang zok alo ti chuan pas na khop chu ka chang ve tura ka in ngaya enge kan ho ngal don lom ni ati chuan an ho ta na a in thlen chuan tu ma ina an lo om lova relo te a chuan a u le apa chu an ron ho ngala ma nu ni chuan lim mel putakhian te a min chabairo aron ti vara enge ka u ati he hu chuan a u chuan hey class 12 first division a ka pass asin ti ina u chu alom le maya apa hne na chuan BA azom le na turte azot chena te chuan a u pass chu alom om mati ve ma aril ru po ahlim ve ta deva apa chuan zana in thian te kan so manga thingpui talin kan lo mang chu tiro manun
ati chuan ni lim takin kan lo mang chu te pona thian te som venga alo ti ve ngal bor bora tlailam zan ria chum hun ani to a puchung nunga leng po alo ho a manun inu thingphur ala ho nange phok deuh sha hian aron ti a an phok deuh sha na chan po olsam taka chauka an nu mu mai atum wang ani alaron thlen lo thuin alo changa khuwa chu tlailam hret zela piching pui chu alaron ho thei tlat lo mai chuta zanri ei hun alo ni a khuwa athim don tabok nen pa bermang ang ta dewa te chu piri te ina an omle omlo wazot turin tira atir liam che tia chuan piri fanu chu alo tlan lut ve che a apu apiching pui te an laron holo em ni aron ti chuan puchung nunga chuan in an chol khomuang aniang chu kan ti sin alo ti ve a an mang ang chanta chuti chung chuan khuwa athim to hle a te pa po amang ang chanta hle maya athu mai thei ta bik lo at sang le enga nge ho hun po an siat lo chu o atibul huta te chu man mo takin aron tlan lu ta an la hon lo thu aron sila manu ni phei chu mei che om nem ti taka a in hru zeu to maya wantlang ti boyan hre thin te lul nen te pa chuan VCP hril ran chu fin thlakin ria afa te hna chuan mang ang lo turin le achua lok tur thu a hrila achua san tangala tlangwal ten nula run chhunga hlim taka anin chhai hun lai vel ani to chutia kholai re wanglai tak chuan tlang aw aron aw talo lova khai lo ngai thlaro khai tuk ena thingphur tura chuak piching puile pilal ri ichu tun thlengin an laron holova zong turin khotlanga pa le tlangwal te chua vek tur ani tuna kot chua khom hal tur ani ti inveng tina a aw hal watwata pitar le putar nu le pa te chu puchung nunga te ina le piri te ina chuan an tlan khom hal wata tlangwal le pawalai te po an nula rim tuilai an mang tha sok a an tlan khom hal thuaya athenin mei cheran chi a athenin si det ti chuan VCP le weime hruai tu ten zon dan turan rela an kal na lam nia an rin na lama chuan an liam deta chu a te school culture a thla liam man chau ani ti a hriatin piching pui chu ain thiam lo viu maya hemi tu ka tong tra in na anei sak man lo chu ain thiam lo ril khop maya tuk chuan an ei lai chuan Mizoram HSSLC result a chu tur thu an rezui bok nen fe an tumpo chu thulin an pa chu ma nuni result wangai ven pui a that jok arin thu asoya puchung nunga chuan nangpo lo om mai la ma nuni chu kawakal pui don nia atia chuti ati lai chuan piri fanu chu anun ron tirin thingphur turin aron som tira chuan rem changa mangin piching pui chuan alo maya chuan thingphur turin an chuak ta kha ani a thian dun te chu hlim takin an thingphur hual na lama chuan ti borbor chungin an kal zela thing te chu an han fom chana reilo te a chuan an fom nga mandera chuti homai tura an phur anin chan lai chuan sipai ni om tak sipai uniform ha silai keng mi pathum an ron lang hlol maya chung mi te chuan ron pan nai zelin mizo tong pai deuh tak khian an ron beve a kapi teu enge ti an ron tia piching pui chuan thing kan phura lo mole alo ti maya an hlau ru deuh leka an ho tu pa ni om tak khian a thian te phani chu amit mei zawa dim bak sak lo le tim mi lo hian piri chu sualan tum tamaya piching pui chuan tu tenge in ni enga tinge he tianga ti min tum ngota in va sual ve ti in a thian nu mang ang tal le aka an hup sak chung po aw tum ram chu chan chu tumin a reinen be ve a han tuma sipai pakhat a chek man thel ti a chuan an ho tu pa chuan a chem te hriam em mai chuan a lo vit zot maya engma hrelovin a let ngal topa athisen chu na thel chung vela te chuan atling hneng nunga a thian nu piri chu sipai te chuan an hne sia an du to kan nga hnu chuan aka an hup saka thinga chuan apon fen nen chawan phuar beta sipai te chuan phachak lampanin an liam san le ta a zanrai tiala dar som alori a ma nunite u naw chu an trapan trapa dar som pahni alori le eng ma thom a om thai silo
dar som pahnih lo rik po chuan engma thawm om thei si lo khotlang amang ang tak zeta thei to pin mitlom ngai te chuan mut chuak soilovin an zong zela an thing phurna mun an soi chiang lo hi zon ati har sat pha ani ram tin ram tang an dapa khowa ram hnaya chuan an tong fu ta rama mipui te chu abara khai hle mai rap thak an ti in poi an ti tak mewa piri ichu an han phel wata a tho cham chu alo thi man ve lek leka amar phu ala om se awang chuan dim deuh zokin hlanga an zon ta a piching pui ero chu a hliama nata wang le a thi sen a chhuat tama wangin anun chu chan manani talova ti chuan in lampan puin hoza yan rela khua avar zui ngal chu ani deuh maya piri ichu arang thei ang berin damdo in an pan pui ngala a thenin piching pui chanchin an lo va khil man mo a manuni te u naw chang nilovin pa berpo apa chang thei lo lek lek ani ma se ming siat a hlawa a in thup ram zela a fa te phei chu han nem tur bik a om lo renga van puya chim tak zeta atur thiam thei lo ani arwanga ron thlenga trap thom le lungaya poi tiri ari chel chula puchung nunga tan chuan turawa har don em nimin loka afanu in pol som pahnih thatakina pasa limle lom takin alom don emo ti laya anrin lo angdaya bo ruak lo in lumlet ta hlau chu avana don em tu chapa nupa azonga in mangai thiam le in ngai na andile ngal sia manuni te u naw chuan tra layan bang thailo an chun nu nga in an room zantina hlimna run ni thin kha khohar run le run riang alo changta puchung nunga po in patling takin afa te chu an nem ve thin takna a ama angai tu om zok hialani piching pui thi atangin kar ni alo ral le ta khohar len pui tu tele an ina chuang kai thin te po an re chanta viawa puchung nunga ero eng ma ti thailovin ala om tlat ma se midang hriat an hlawa wangin anin thup sama khatia an nu ina boral sana tang khan dam that le pangdam ni renga nei talova an nu asun wang em po ni to lovin ama hi lunglam that lo na lo nei to thin ani a chote ei tlem tiela manu ni te u naw po chu an mang ang chanta viu boka apa chu dam doi ina da lu mai an ril rok ta a nu sai khwa a hian an nu nu cha te chung kwa anom ve a chumi te chau chu kan chung te an ti thei chun an ni a chumi te chu an va berona damdoi in lampan chuan anin zon chuak ta a engemo chen chu an pu te in lama chuan anin ngat taria puchung nunga chu taksa chung lam that lo na nei ane wangin a tha chak lo le a thani pumte me umai damdoi ina chuan a om to a manuni ten poisa apa en kol na tur nei to heksu nei hnekin apu ten an choma adik tak chuan anin tharung ngoi ani anin ti chhun theina annu beraboral to boxi apa hi unaw nei lo alo ni bok nen an lu highway tak zeta enge mo chen chu khotlang te po in an puya damdoi ei tur le thisen pek reng ngai ani wangin an beidong lek thina ni damdoi in lama thok te la in thisen leilo chuan pek tur om lo an tireng boxi a te phei chuan mitlom ngai ten thisen an pe a khang te kha man tam tak chirin minei nung te ne na chau emni an pek thin le ti in angai tu pha hiala a pui an nga yani te meu pon pui tu tur adap roi tamai sunday tlai lamani a puchung nunga chu a chau zual ta dewa manu ni chuan pa chu amal chunga ngatin kapa atong lei thei talo tui chuan an dep le a chuti chung chuan thenom khoveng te po anron kim chanta a te chuan apa mel chu enin ading renga apa chuan o chau takhian manun te kha an chol le deuh ria tuma chuti lai chuan tong zai reng an relo manuni bianga chuan mit tui lo luang chuak nge ya apa chuan ron soi chun zom le in ron kal te se okur hlar chungin atia te chu a u chuan a hui thuaya te a engkim ikuta a omdon ta puitling takle beidon na tel hau lovin in lo omdon nia te chuan apa chu biak le tan tuma ma se e turin chak na renga nei talo a mangai em an pa chu a vai zo ta
chuta zet zong manu ni chu apa oma bein chuak in atrap zoi maya te po bang chuang lo avelami te po chuan an lainat a an chung ko van doi ji an hriatin an khongai hlom tak zet ani han nem vak ngai na an selo hle loma ti chuan a ruang chu an ma ni ina an phur thla a hria piang in khongai in an lainat hloma thei topin an chan pui boka ruang tlai var puyania zan khuain an in khatin mi an om renga trap thom are thei tak lo atu khwa lo var chu manu ni te u naw tan chon lungai na avani te lul duat takle mangai takalo en kol tu zuapa nunne ma chuan helei khovela a mel mu thei to lo turin than thima chuan ri run arem san don ta an ngai thiam thei lova an u naw te chowa hun an mang liam tur chu an donin an tur thiam thei lovani weime ten than moi takin a mangai anu pui than kianga chuan an lo lai saka thana vuina hun an man zo chuan mi pui te chu an trin trana ma se manuni nula felle mel tha mi tingai nat ber chuan chu thina chu atur thiam theilo apa zalna kuang chim tak mai chu akua chuak in atrap homa atur thiam mol lo ane mule mala nei theilo tlangwal te chuan an zon son taringota reilo te a chuan alo harle maya in lampan chuan an let veta a asar hulai chuan hantur thiam lo viu ma se ni le thate aliam ve zela upa in fam ngai zong khuarai chawin min nem thei an lo ti angin khua alo rei deuh chuan an lung ngai zual pui chu alo re ta a an unaw chawa om chu dika an hriat lo wangin apute ate chuan an in lama an la phei thuaya kan soitong khan tuna an om na hi an nu nu trapa te in ani a piching pui po hian unaw nei tam lo hle a then chu khola tak taka an oma tuna an om na an pu ming chu pu thang chunga ani a pafel tak tia soitur ani lem lo thunga zu han in zau te achinga tin fa te po anei nual boka an ma ni an khosa ve thei deuh troka anu pui chu pizaliani ani a fa te in chung khura op be aya ko ran rong bol trul in ti vak vel thin ani thung puthang chunga te ina chuan in thlarung angreng takin an om ve a atira chuan an fa te nen chuan an in fiam vel fo thina nuam an ti tran ve khop mai chuti ni ma se te chu in hlo fa in ni tina chuaka manu ni ero chu piliani atul tula alo pui ve boka athei ang to ka tangkai tum vera nani puthang chunga te hian fanuan nei lova mipa lir panga an neya an fa te pani phei chu an tlangwal to lea piliani hi wak chuak reng ane wangin an fa te hian hau na thu fing an dong tam lova nu te oplo na noya seilian ang mayan ne te om achina phei chuan anin ti ol hlom ema pa berina mingin thatin hlo tlema zong lak tur nei ve a chuti ni lo se an monga e ka chuak bik lawang ti thei hialani reilo te kum alo ve don ta puthang chunga chuan zu a in tam tial tiala nakina chuan a hlo po cheng zathum chau te hi ina aron hon thei ta chau mai thina chuti a hnekin te in hlo fak na in zu a in zi boka an lo re thei tran ta hle mai chuti anga nei wang chuan chokopuar ei ngam lo na khop mit mei an nei ruta zeu bok nen se om an ti tran ta viau mai a u nen an ti chang te hian in dan dai an du thu te soi thina ma se ma nu ni chu thil ngai tu zau tak ane wangin in dan ri lo chu an du si ani tlai khat chu te in lo fa lo ho chu apu chuan alo lak saka aleng ngal nal nala inalu chuan api chuan poisa alo dil si apu pek thuina changa chuta pizali ni chu asata thut mai enga ngei pu chui pe ka keimin pe thin ro ka ti che ni lom ni min ei he kan ni ringot to hi he tiang chuan kanin kol reng thei lawang areng renga ipa chung te lampo bel tum ve ta che u ati ta phir maya an fa te po chuan an tham lo tran ta le mai boka an bel chat an puthang chungala zu in a in to zok ti thein fim lai reng renga nei ta lova chuan nein an tlangwal te pon
zu an in ve ta zeu zeu bok nen te u nau tan chuan mun azim sot ta le mai tlai khatan cho ei po atirin khor te takte in an khora tlangwal ta na bar khat lek tur om hi ania reilo te a alam bela api chu bel changtu ani thin sia a khor du ta tlat lova a hello der tlat mai te chu zak takin a thowa a nuka ul thela hetiang reng reng hian an siam ta fowa te chuan ril ru a siam ta a zan kha chu a u chu thu soi pui do wangin fian ril dewa a hruaya a u hne na chuan ka u kan chan hi hria tiro an ti te a manu ni chuan trong chu harsa ati dewa alo buk mata athina no tu oma te bok chuan ke chu heta ka om thei to lo engtin nge niang lo ti thuaya aizol lama bel tur om bel adu thu arhila au chuan an van duai ziele te beidong mel a mu chuan anu ka ul trewa trong ngai na wa ka helo aizol kal tur chuan poisa cheng zanga vel talanga ya sin alo tia te chuan ngai tu chua nei ni om takhian ameng dul raya karlea ka u ka kalang amai kain hlonga tin kapuin kan ina hral na man kha min la pekim lo ni in ka hria ka kaldona ka wadi lang ati chuan a u po chuan a rem ti ve thona a an u na an han in then tur chu angai ngam lovani rin ni tuk ani a te chu zinga thovin in hlo fak na azong charchara choi don maya chuan dak pu teina chuan alut koile zoka an ni chuan huan ti faya in hlo fadu zon an lo ril ruk lai takani a an ni hi nikum loka sarkar na thok transfer wanga ron om an ni a nusai khole tui an la rebel em lo ti chuan choi khama thok tur chuan anin rem ta a te chu a ho thuaya cho an lo eider to a in tharuna wanga do kan kil mai ngam lo chuan an toy khomuanga manu ni chuan theng alo lak sak wata choi turin a hril ngala ei ni nung bere ti lo chuan a kham masale bera api chu an na tho na mun turte an hrilte te a man mo angrang takin a chuak ngal wata dakpu pulal ruat moye te chuan cho an lo ei don meka chutia hlo fa tur ron in peile diam to an mu chuan purwata chuan te a choi ei man meu mo i vatruan rang ve ron ei non le ta che alo ti suam suama te chuan a puar to thuina lo changa chutia an cho ei nga lai chuan nulango lampang samnal tak tlaniang mai in chei pa ngai tak mel tha em mai hi man mo em in aron luta purwata chuan sangpui enga tinge cho ei hun thlenga ilen kha vai watla hei voin chu kom thlang huan khu kan ti fai hlomang chu lofa pakhat kan la anga kan zo vekang alo ti zunga te chuan chulai nula mel thatak chu purwata fanu ani ti a hrengal thuaya chutia nga fan lai chuan chanchin bu te chiar tura om takin ti in do kan noizok le khathon neu om khom na lam chu a ena chuta thil mu chu makati hle mai envelope koma lalnun puya sonof lal chungnunga nusai ti inzia ki azuk mufu lau maya an lakang nala ale kha ninge in ring ta a ma se hong mai ngam lova an zot te a purwata chuan kha mi kan zo in anom to lo an ti maya pek ngai na kan hrehlom lo ni kha a then kha chu address dik lo te ni hlom kha alo ti maya te chuan ale kha ken lai chu ale kha ni arin thu a hrila purwata chuan e alo ni takange han hongte khoi lam nulange ni reng ni alo ti fiam chula chule kha chuan hetiang hian alo in ziaka date Mumbai nithum thathum sang khat zakwa somriat paruk ka thian pa ngai em thin te a tunlai pathian zara indam tlan lai ani ka be sei ke ni chung po kan dam tlange chanchin in hriat ton lo na arei ta hle mai soitura tam sia aizola kan pem ta kha Mumbai le khazir turin kanule pan mintir thangala hei tuna MA final ka exam dona minlo tong trai pui mol don nia nang enge izir to nupui te inai to em
kan school te kha kangai thin lutuk lim takani tin kan nui zana school run te kha kamit tha acham reng thina sin I chung te an dam tlangem ke ni chu kan dama mania kapan sumo lei thar ve a arang lamin ron zin kan tumang nupui la nei lawani chuan inei huna min ron sil ve nge don nia soi turatam zia se na ni lo tok don mai se mang thaule I thian pa puya koram mangla 35 22nd Main Street at here zo chu ahnuka ul thela ma se mit tui chu dan rol lovin aron luang chuak nge ya purwa ta chuan le kha chu en pui wata thil om dan azot ngal thuaya te chuan thup adu le na chungin thup sen ani talo an chan chin tlang pui an van duai dan le tunan khosak dan te kar le a thil ti tum te chenin a hril ta veka purwa ta po anual roi thei hiala chu abula rol thar mel tha le ngai nat om tak chu mi van duai le khongai thak tak ani ti a hre chuak no a ti chuan ha dam takin na an thoka tlai lama lo ni a hlo tur an pe a Sunday an in lama leng turin som ngal boka ti chuan an in mang tha ta a te kal liam chu sang pui chuan a thlir liam ve thaka a khonga in ami ngai nat zong tak ni in hria a ina thlen chuan a pi chu poisa pe ngala hun ol an nei ve le chhun lama athil ton chu a u a hril ngal veka atu khuwa lo war chuan cholni tu ka an ti thin angin biak ina tongtrai turin a kal le a chumi tu ka tongtrai chu nidang anglo tak main anu ka ultlat mai a cham tur te po chu soi lei thei talova ma se tra chau lo chu eng ma soi thei lo atop lama pathian hena lom thu chawa soi tarengota biak ina tanga chuak chu mamo kanga nen amak mange o ati chuak bai baya ma se pathian rota ada maya limna engemo ero athin lunga lo luta ma se han soi chu tur ero resilo aril rute te in purota te ina kalila ma se enge ka chuan lamang le ti in ain ngai tu neva in khom bana kal tur chuan ain buat sai ril ruta thowa tuk chuan an ei don chuan api nu berti to mayang api chuan hun ser ahan manga pathian rong bolin ka tul ema ina po ka man lova mi ina tong train ka kal thina chu in riat vek kha ma se hei tuna apa chu zungol veyani ta a mi angin kholaya buaina ero asiam lova zu in raw rawa chuan azi ompol tak anina in lo thei se chu kadu khop maya achan chu karong bol na a katatlum lovang ti ka hlawani tin henry le thangapo in tlangwal ve don to a ipa ang hian zu in velo tur tin manuni po kafa te en kol uluk viau lo chuan ka buai thei sia an thom no te hei ke ma thom no te po I en kol ne lo tia soin a tong trai zo chuan cho yan siam tangala kutsa an me ve a ma se te tan chuan eng ma nem na na om chuang lo cho hi a kham khopina ei thei ngai lo wani ma taka khama in khom turin in siam tangala apu te nan oma chin chu an unaw hian han koma ti ser na hun an nei khat le an nei changa an pinalo mu chuan na tho tura siam sangat zelani pizaliani hian fanwa nei lo wangin adika dik chuan ma nu ni hi felatia mipa ero an thannem sia te chu om lo se adu ema an hau tak zia resia te chuan an unawa in kom hun an nei thei lo thin le in chung khura unaw lo ang taka han chet vel chu sheomati em to a in ngei angle in lainat anga an lan chuan api chuan a mu thei tlat lova chuwangin anin biak khat pha em ani biak in a thlen chuan mi an la tam lo hle a atual vela chuan a tei vel mai maya anin hlui apa te na lim taka tu dangai lo te chung ko an nui za lai te kha an ngai tu neva ma se chu in chu apu chuan a hal sak dai to sia an bathara jing ni chuak clear pa thing puya in thin lai vel te kha ami thla alo langa chutianga thing puya in lai chuan apa chu hnunga tangin te bularon kala thing pui in pa chuan anin koma an nui dun sara apa chuan te a song thing le mau sing hial mual te so an moi tro pathian ro puina le thil ti theina an lan tir ni so
voin pathian ni ni kha ka kor thar lei sak che kha I ha anga imo ingotang nakina phei khok te kan la leile don chenia ati chuan te chuan kapa motor jok le alo tia apa chuan tho theina jok mole alo tia annui dun tat tata te chuan kapa kanin po hi kan satha trep to ang tro kanupui te nena kan lu tur ni sia atia chutia ding chunga an in lam thlir a hoi reng lai chuan manu ni chuan avapan maya amalama tangin a ena anaw bianga mit tuilo luang chuak nge chu a muin angai tu tur om chu a sa thei ngala anaw bana kain biak in lama a phei puya engma an soilo avangai nom mai ve bung khatna lo chiar zo vele tarang mai he thon thu hi angai nom chaudon view mai viewers te point bung ni na min lo chan sakle thapanga kan ngai tha ho le don nia in ka channel la subscribe lo ten khongaya subscribe button min lo me sak turin kangen tak meu cheu ani